Tun tumah hian zirlai sawmpathumna Siamtu leh Chhanchhuaktu Pathian tih thupui zir ho dawn a. Isai bung 44 chang 21 atanga 28 chhung hi kan zirlai chu a ni dawn a ni. A hma lama kan zir tawh ang bawk khan chhanchhuahna thu hi a laipui a ni leh dawn a, vawiin kan zirlaiah pawh hian Israel leh Jacob hote chu Pathianin a fachuam leh a mite an nih avangin a chhanchhuak dawn. Chhanchhuahna a buatsaih hi an fel avang pawh a ni lo va, an sual zawng zawng te chu Pathianin a ngaidam a, chuvang chuan chhanchhuahna hi a buatsaih sak dawn a ni. Anmahni awbettu hnam leh an Pathian te an ai en thiam zawng zawng te chu a ti mualpho tawh ang a. He chhanchhuah leh ngaihdamna ropui tak avang hian lei leh van leh ramhnuai leh thing leh mau chi tin reng mai te chenin an lawmin an hlim em em dawn a. Anmahni hruai chhuak turin Persia lal Kura chu hmanrua atan a hmang dawn a, anin an ram an thlen thlengin a hruai anga a buaipui vek dawn tih kan hmu a ni. Tichuan kan zirlai hi hlawm thuma kan then angin a hlawm khatnaah chuan Lalpan Israel ho a chhanchhuak dawn tih a ni a. Chang 21 atanga hnih thum ah hian helai hi a hmalam a kan zir Chang khat atanga chang li te nen pawh khan a inzul khawp mai a. Pathian chuan a mite sualna zawng zawng a ngaidam a, a ngaihdamna hi Israel te tan chuan hmalam beiseina innghahna a ni. Pathianin ngaidam lo se an felna avangin engmah an phu lo va, he ngaihdamna hi an beisei innghahchhanna bul a ni. Chang 21 leh hnih hnihnaah hian Pathianin a mite chu khawngaihna hre reng turin a ko va, Lalpa chuan keiin ka din cheu a tiin a sawi a. Tin, Israel ho chu bel vawtu in uluk taka bel a vuah ang hian Pathianin a duang a, a fa ni turin A chuam te ni turin uluk taka a din bik an ni tih kha a sawi nawn leh a. Hei hian an sualna leh bawhchhiatna chu tam mah se Lalpan a thlau thla thei lo a ni tih fiah takin a sawi a. In bawhchhiatna te chu chhum chhah mup tih bo angin ka ti bo ta bawk a, tiin a sawi a ni. Hei hian Israel-te bawhchhiatna leh sualna te chu Pathianin a ngaihdam vek thu a tarlang chiang a. Thliin chhum a chhem leng bo vek a, a lo veng ta duak ang hian Tiau chhum zing chuk mai a lo ral a, khua a lo thiang ta vuk mai ang hian Lalpa chuan Israel-te sualna leh bawhchhiatna te chu a paih bo sak dawn a, an tana mi thianghlimah a siam dawn tihna a ni, a tana mi thianghlimah a siam dawn tihna a ni. Tin, chang 23 ah hian Pathian chhandamna ropui fakna tawite kan hmu a. He chhandamna danglam leh ropui tak avang hian zawlnei chu a phur hle mai a. Van te, lei hnuai te, lei chung leh Hmun tina thil zawng zawng chu Lalpa faka zai turin a sawm a. Hei hi Isaia ah hian kan hmu zing hle a ni. Hei hian Israel-te chhanchhuaktu chu lei leh van siamtu leh enkawltu leh. a thuhnuaia dah vektu a nihna a tarlang a ni. Khatianga thil siam zawng zawng te lawmna au chhuaka che chhuak tur a thupe teitu chu a siamtu, amah siamtu Pathian thuneitu a nih zia kha helai ah hian a rawn tarlang fiah nghal bawk a ni. Then hnihnaah hian Israel ho siamtu leh dintu chu Lalpa a ni. Chang 24 tanga hnih sarih hian Zawlnei hian Pathian chu a bik tak Israel te dintu a nihna leh engkim hi ama ruahman leh siam a ni tih thu a sawi a. Zawlnei te hrilh lawk chu a thupek a nih avangin a hlawhtling vek ang a, Lalkura pawh ama remruatna ang zelin chhanchhuahna hmanraw pawimawh tak a ni bawk dawn tih laihlawmah hian kan hmu a. Nichina kan han hmuh tak ang khan Lalpa chu Israel ho dintu bel vawtu ina uluk taka a bel vuak te a siam thin ang khan Pathian pawh chu Israel fate dintu leh siamtu a ni a. Chumi piah lamah chuan anmahni tlantu Babulon sal an tang mek a, tlan chhuah ngai, khulh chhuah ngai, chhan chhuah ngai, hruai chhuah ngai an nih avang khan tlantu a nihna, chhandamtu, tlantu a nihna hi kan zirlaiah hian kan hmu ngun hle a. Chhul atanga nangmahni dintu tih ten Pathian kha a inchhal kher kher a. Hei hian tui sik mai engmah lo an la nih lai atanga enkawl tlattu, vawng him tlattu a nihna kha a tifiah a ni. Tin. Pathian hianin chung a tihna kawngah chuan tu tanpui mah a ngai lo, tu nge ka hnenah awm han tih ang chi te, tumah in Israel fate a siamna kawngah te, a enkawlna kawngah khan tu tanpui leh tu thurawn mah kha a mamawh lo a, amah leh amah a intum chawp a, heng siam tur hian tu tanpui mah a mamawh lo a ni tih kha tarlang a ni. Tin, Lalpan zawlnei te a sawi nan hian chhiahhlawh ang te, palai ang te pawhin a sawi thin a, chu chu Israel hnam pumpui sawi nan pawh heng hi a hmang thin a. Pathianin Israel fate chu a chhiahhlawh, a palaite, khawvela a palaite, a chanchin tha puang darh tura a chhiahhlawh leh a palaite an nihna te kha Pathianin a sawi lang thin a ni. Pathian chu thil engkim siamtu leh thil tha lo titute chunga roreltu leh thil tha thlen tura a mite enkawl zuitu a nih zia kan hmu a. Lalpa chu Babulon ai thiamte leh an finna te timualphotu a ni a, Israel te tundin lehna leh Jerusalem tih ram tawh tundin lehna tur thu te, a mi chengte pawh sawhngheh lehna tur thu te, zawlneite hmanga hrilh lawk zawng zawng te chu a takin a ti a thlen tir zel dawn a ni tih kan hmu a. Tin, Pathian hianin Israel fate a lo chhan chhuah tawhna tuipui thuk taka ta a lo chhan chhuah tawhna te kha a cham nawn fo va. Chu chuanin Israel fate A hnut chhiah leh a hlam chhiah mai loh zia leh a tul hun apiang a chhandamtu a nihna kha a tarlang nawn leh thin a. Exodus hun lai tuipui sen a tih kang chah te tin thil siam hun laia Genesis bung khat lama Khawvel boruak kha la famkim lo. Thim rup mai leh awmze nei lo te ti mumaltu a nihna te kha a cham chhuak thin a. Chu Pathian a ngei chu Israel te Pathian dintu leh enkawl chhunzawmtu leh a tul hun apianga chhandamtu leh chhanchhuaktu a nihna sawi a ni. Thenthumnaah hian Kura chu chhanchhuak chhanchhuahna hmanrua a ni tih chang 28 ah hian tawi tein a chang tawpah hian a lo lang a. Pathian hian a thil sawi lawk engkim chu a thlen dik zia sawi nan Lalkura chu a biram vengtu ni tura a ruat lawk thu kan hmu a. Tin, Lalkura hi Jerusalem din tha a, a temple lungte pawh phun tha tura ruat a nih thu te kan hmu a. Pathianin Israel fate chhanchhuahna tura a ruahmanna chu ram dang lal hnam dang mi Persia lal Kura kutah a dah a. Tun hma lam chuan Israel hnam harsatna atanga chhanchhuahna hna hi anmahni hnam atangin roreltute emaw, lalte emaw kutah a dah tlangpui a. Tun tumah hi chuan chhanchhuahna hi Pathianin amah hre ngai lo hnam dang mi Chu hriak thihin a hmang dawn tlat mai a ni. He chhanchhuaktu hian saltana atanga chhanchhuah zalenna mai bakah Israel te hnam chu a tun din lehna kawngah Babulon ho chhut chhiat Jerusalem lungphun te rem thar tur tein Lalkura kutah hian Mawhphurhna pek a ni a, chhanchhuahna hmanrua atana Pathianin Lalkura a hmang hi a mak hle mai a. Hnam dang Pathian hetianga Pathianina a mite chhanchhuak tura hmang daih hi mak viau te pawh tih theih awm e. Bible ram leh a chheh vel a lal hote hi Beram vengtu tia sawi a ni fo a, zawlnei hote pawh Beram vengtu kawng dika an kal theihna tura viltu an ni thin a. Beram vengtu tak leh inhlawhfa Beram vengtu chungchang pawh thuthlung tharah te, thuthlung hluiah pawh, thuthlung tharah pawh kan hmu fo mai a. Hei hi hruaitu tha leh hruaitu tha lo tehkhinna a ni thin. Chuvang chuan Lalkura pawh a mite vengtu, a Beram vengtu angin helai hmunah hian kan hmu a ni. Beram vengtu atang anga a sawi Lalkura hi Babulon atanga hruaichhuahna bul tumtu a ni mai lova, Jerusalem khawpui din that leh Temple din lehna tura kut thlaktu pawh a ni zui dawn a ni. Vawiinah hian kan zirlaiah hian Pathian leh a mite inlaichinna thuk tak kan hmu a. Lalpa chu Israelte siamtu a ni a, an chhandamtu pawh a ni bawk a. Pathianin a mite a chhandamna kawng hi thil kal dan pangngai tluangtlam tak a ni vek kher lo. Israelte chhandamna tur pawh hian a mite zinga tengin chhanchhuaktu chu a buatsaih thei ngei ang. Mahse amah pawh la hre ngai lo, serh tan loh Lalkura a hmang tlat mai hi. Hei hian Pathian lalzia leh thuneihzia leh mihring hriat phak a nih lohzia a tarlang chiang khawp mai a. Ringtu nunah pawh hian Lalpa, Lalpan kan chunga hna a thawh dan kan beisei ngai loh leh ngaihtuah pawh kan ngaihtuah ngai loh thil te emaw a titu tur nia kan ngaih miah loh mihring hmang te emaw hian a lo thleng fo thin. Hei tak hi Pathian chu engkim Lalpa a nihna tifiahtu a ni tih kan hriat a pawimawh hle a ni. Engkim Lalpa a nih hi hrefiah ila Lalpa innghah hi a hahdam ber dawn a ni. Chu chu kan zirlai zir theih dan ni se tang e.